อับดีเลอัเทียนตะจูอินฟิยมตูรินชวนตุมาอปาชวนนิดลักมารอนกิรเลตูรินอาเชลดาร์การตัมเฟอันอินฟิยมนูชวนมิดังซงซงจูอันโฮอับดีเลอัเทียนปาเจ้าจูอันอมโตอันบอลจูไวมิมหุนาอลูดปัลเลวาจานอันนี้เทงชวนอันจงอับดีชวนโฮโตไม่จูชาอินอาเซียมาเซอาเทียนปาเอโรอินบอลจูจนหูเงยอดูบอลจงชวนมาลำอันปันเซลาเมชนาวปังเมลรับอมเละจีใบอมตักเขียนอันบอลจูอาเลวเกงอาเทียนปาชวนเหล่านับโปในเลมลวินบอลจูชูสักเงยตุมินอาจุยอับดีโปอันหุงอาชวนอากาลเวเซลนักินเดว่าชวนอาเทียนปาจูวะหูอินเมชนาวปังคานลุงอินอาเลวชุจอร์จราอาทิตย์ยังเหลรังตะกินข้อชูงะตานลูดินมีปุยเตจูอันเทลตนอาเจลอาเทียนปารวงจงตูรชวนอันชวกงาลเรยเฟอันจนนูชวนลุยกระลุงปุยบุละรวงจูอันโมเฮนาวปังปาเฮียนเฮตียงเทลติตูเฮอับดีเงยอันนี้อาริงอาชันจูตลายลำเทงคานอันินโกมติอาเซียมีประคัดเอโรอินอับดีจูจันินอาทุเสยเดคะเกยจวนกริงเฮตียงเทลเฮอับดีเฮียนอาทิเทยละวังสุมาลาเทลติจอกอันเนตุนเทงเฮียนอาลาดัมเริงอันยังอาเตขมีแต่จวนสุมาลาจันจินจูอันเรเฮาเลาจูปาจวนกุมสมนิปักวาลายเหลี่ยมตาอันขดจันจินจูอาริลลมเฮขัวเฮียนปะเฮาสตักอาวมทรีนาฟ้าเอโรอันเนเลาอาปเตจวนฟ้าอันเนเลาอวางินอินเลเราจงเตจูชูเวกอาตุมจูถูจวนสุจิมันจูอาทิทินริมเพลอนุปุยเนนาจวนกุมขัดชุงเงียฟ้ากันในเราอันนี้จวนนุปุยดังกันในเลอังอาเตอันปาทุเสยจวนอาทิลุงไงเลไม่ใช่ประคัดินฟันในเทเราอาปุยเทติอาเซียเฮนูเฮียมเบล็กเมจิกมังทรินมาเซดูทันตูดังในเฮกเราจูนูมุตูจวนอาเชียโลเนนอันกะลาปีตาร์บุลาจวนฟันในอดูทูอาเชลปีตาร์จวนอิทิลดูจูกติสักเทียงเจมาเซเฮฮีอิริยัดอ่างายังเบล็กเมจิกกับมังทรีนะเฮทิลติโหลดลิงตูเรียนรำหวยปุยนะก็มาโมโดนะฟ้าปนีอินในอ่างปักขัดโจกจูรำหวยเนนะอิหลันอ่างไอทุงังปักขัดโจกจูมีเฟลตักอันนี้อ่างอาปักขัดเลโจกเอโรรำหวยถิ่นลุงปุมีอันนี้ทุงังอันนี้จูเองอังปุยินเลวอมเซลาอินตินาตูร์อันนี้เลวังฟ้าอาโอเอ็มอวังจวนอาทุเสยเตจูอาปมตะเวกไม่อันนี้ปิตาร์จวนโดยทิลจูอาบวดใส่จันบูราจวนที่เซนเล่ไม่วับโจปลินอายินตีร์ท่านี้นัวนาวอิปายังตีอินอาเซียลท่านี้อารัลจวนนาวเตจูอาไปตังเงียสุจิมันโปอาลิมเลพิรอันในโดนตีเรียอินอันมิงตูร์จูอาสโลกาอาอุปโจกจูกุมาลานีอินอันเอาโจกจูสุมาลาอันิเวทุงกุมจูอารัลเซลานาวเตเปียนหุนจูอาเทงตาอนุปุยนนาวอเวลัยจวนรำหวยโปอารอนเตลเวอาอุปโจกอเปียนจวนอาเจมียลวามิธีอังไม่เฮียนอาอมอาดดเลอาสันชัวจวนนาวเตจูอาเมลเชเลอารำหวยอังไม่อันเนสุจิมันจูทินริมินจำเตอาลานาวเตจูท่าอาตุมอนุปุยจวนกุดอิทักตูร์อันนี้เรากันินเรมเสียมนะอันนี้อารอนเตมาเซสุจิมันจวนนาวเตจูอาทัดตะเท้าอันนี้นาวเตอธิเวเลอาอุปโจกจูอารอนรับชวกเวงฮัลสุจิมันโปอาลิมเพลกุมตำอารัลนูจวนอาฟันูเอโรอาเปียงสวลตัดไมอากุดเลเกดิ้งลำเวเวจูอาทะเลาเฮนาวปังฮีกุมาลาอันนี้อาปาสุจิมันโปฮีเฮตียงเจียเฮียนอาอมทรีนะเทราปีอาลักนูอินอาทัดชวกเลกุมาลาเอโรอินอาทัดปุยเวเลมเลาทงกุมาลาจูอาอินฟิอามาอานูอินอาวาเบียกจวนชันโปอมเลวินอาทินริมเพลสุจิมันอันเทลอมเซียอาโจจวนอาทินริมนัจูอาจวลตุลปินดานาอันช่วยลูตามักสักตะกะอมจุยเจลินรำหวยไปอังไม่ฮีอันเน
ngun pakhata kumala chu chuak theilo turin anda kumala chuan ngaina tu anei theilo anu chuan Peter hena athutiam te chu ngai to le tin hreom ati tak zet an tan tirna atang chuan chuakin bazara akal naupang dang te chuan musit tak khian infiam nan an lo mang an nupa chuan motor atangin an lo thlir ve reng ma se engtin ma antilo a chia hlo chu hruai ho tirin kumala chu nasatakin avua an chia hlo chuan zangai turin angen kumala chu ina hruai lutin a hliam te chu ati faisak piano chu tumtura ti in nautelem asiam sakbok voin hi kumala birthday ni in an chia hlo ti lo anu le pa taknial po in an thelo zanla ya chuan arum kong khar chu tu emo hian aron kik kumala po ahar au naunu sumala tharau kha alo ni reng mai kumala chuan a hlau deu ma se sumala ero in ron pan na in akwa min hlau su yu naunu kani hi ke min tha to nuwa nang le zel po hrom takin an siam che a phuba kalange yang ti in a riel atuka kumala in piano atum thom chu sujiman chuan bencheng ati hle kumala chu aron beng an kiang maya chuan anu chu aom ve reng ma se angoi tlat sem ero in chel taka om turin kumala chu afui ve mol mol kumala kutle ke te chu thok le khata aron thata mai apa ruma chuan valutin dokana pen chuan apa kut chu avit thoi mai sujaman po atre na sa hle anu po ruma chuan aron lut hen thil zong zong hi kumala thilti nilovin sumala tharau zok ani a thilti chuan sujiman thinrim na chu ati zual hle a rem nan crossa phuar betin vaimim huna anda zanri ankil lai chuan sumala tharau chuan ron thunun lein a khur na sa hle a ke kor chu phelin dokana chuan alon a hma loka mi pakhat chu zuanin abe anu po athinrim hle ma se darthlang aen chuan sumala tharau thilti ani ti ahria tlan chezuin anu chuan avazong kumala chu antan tir thinna khan lo omin saring alo emol mol mai sem chuan khatiang thil kha engwanga ti nge ini ti in azot kumala chuan keima kanilo ka u naw nu sumala tharau thilti ani zok ti in achang anu chuan alo ngai thlave khiawa Peter bula athutiam chu hrechuak le in asoyang khan kanom ta silawa tuna chuan kan chungwa hian chiatna namen lo kan tok don ta ani hi ti in angai tua engkim ti top thei tu chu ama bokha ani ti ria in mutur chuan kal atum lui kai pui thin tu chuan thaliam ta mai khan athi to ti in a re amang an na chu azwal to hle sem hena chuan ramhoi nen in remna an siam dan le athil ti te chu engkim a hril vek kumala chunga an nun rong na chu an lasim du lo sem chuan sujiman khongai takin kumala chunga hian zangai ram ro ti in angen saklom loma sujiman ero in angai thadu lo an tan tirna kongkhar atang chuan biain kumala kamangai che entiklai po in ilama katang tlatang sem chuan ati kumala po lungchia in atap zoi zoi naupang rual an ron kala kumala chu infiam na a telve turin an som ma se an kianga aom ve chia chuan an chainom na a pakhat phei chuan a hmaya leiber ata thial sem chuan ron chanin naupang te chu kalbo turin a hril hlom anu le pa te chuan an ron thlir ve renga poitina an nei po in alang lo zana ni chuan atan muna bok an kalhan le a anu chuan thomak tak ria in enfia atum sujiman eroin ingai to na mai mai ani kha ti in arem delo sumala khan ron puin an phuar na chu aphel chemte chula in chu mun chu an chho san hal ama ti du da thin tu te zinga pakhat hne na chuan an vakal an mel a mu rual chuan a khur na sa hle anunga sumala tharau telve po chu amu tlan chia ta tum chuan kumala chuan zuin chemte chuan dimna telmap lova vitin athatta ane
chumi hnu chuan midang pahnih chu a that zui le bawk khwa wara mipui te chuan naupang pathum te chu an zong mun tina an zon kwan hnuwa po mutik an nei lo naupang ho te chu khothim hnuwa chuak lo tura ti in mun khata chuan an khom tira ngai dan rang atam hle theng khat te chuan khang naupang pathum te khan an fiam mai maya an ngaya theng khat ero an ngai a thalo hle thung kumala chuan chung naupang ho khom na tukvera chuan bol ada a naupang pakhat hian lo mu in pona chuan chu bol chu aron keng chuaka naupang dang po chuan an ron zui chuaka chutia an ron chuata ka chuan amal te in kumala chuan alo that ta vek mai ane naupang theng khat chu na thel kara chuan an mu a then tui chun chua chunga theng khat ruang ta phei chu vaimim huna chuan tarmoi ang mai hian an lu chu a in tar thupa rapom tak ane ruang an mu na huna chuan sujiman po kalve in thil thleng chu rap thak ati hle kumala naute lem an mu awang chuan ama emo apa chu an ring hlel tabera anin kota chuan khomi puite chu an ron pung khom chiam mai sujiman chuan afanu kalpo kalthal hei theilo chu engtin nge ani theyang ti in alo thin rim hle ma se chik taka angai toilet chuan afanu kumala chu enge mochang chuan danglam taka aom thin thu le akal thei thin thu te chu angai toileta ma se afanu chu bom chunga nget taka phuarbi a da ani dan te angai tu a afanu chu tol that tu ni tur chuan aring chi alo kumala anda na aven chuan bang chu alo ko huaw maya ani po chuan afanu chu tol that tu ni ngei chuan aring ve ta ane anu mang ang le hlaulu tuk to chuan kumala nilovin a phir puinu sumala tharau jok ani thu rilin ama ngei poin a mu to thu apasal sujiman chu aril chutia thilom dan aril fiata ka chuan sujiman po a hlau thong hle mai a chan chu kumala chu ati duda thin em awang chuan ama ti duda thin tu te chunga phuba ala ani chuan a dot le a ama ngei chu ani ringin a hlau na chu a zual hle sem hne na chuan kumala chu tun ma zong aya phuar nget tur le sumala in athunun le ani poin chuak theilo tura phuar nget tur chuan a hre sujiman chuan saman chu champuina ngenin kumala nundan zong chu alo hrila anupuin black magic manga naw apai dan zong po a hril puithiam saman chuan phir u naw te chu an kum som ba de na chia ani dona wangin tharau po chu achak zual sot don ni in sujiman chu a hril kumala chu a hne na ron thuai tura hrilin an ron thuai theilo ani poin that mai tur chuan ati a chan chu sumala chuan a taksa athunun thin awangin mitam tak ala that don ani chumi zan chuan sumala puina mang chuan a chuak le theya an chialho pakhat chu a bei thuta chupa chu tlan chia in kumala chuan anung lama chuan chemte a vidin chupa chu athat ta ane sujiman nupui chu piano tum thoma chuan harin piano omna lama chuan aron kala piano chu kumala chuan ron tumin uluk taka ava en chuan ama chau nilovin a phir pui sumala chu alo tel vereng ani ti a mu chuan a hlau zual hle ngai dam dialin nu thatak ani lo thu chu rilin kumala chuan anu chu a khongai dewa ma se sumala chuan ron thunun le in chemhang chuan anu chu voitam tak vitin anu chu ati hlum ta ani sujaman chu ron hoin anu pui thito thisanin abol nuai chu muin athiam lo ani ti chu in thria in hreom ti tak hian atap zoi chutia atra lai chuan abul loka chair chu ama hian ron che in afanu chu aron tho chuaka kumala chuan apa chu aron bei thuta sujiman hlaulu tuk chu khochung lama chuan tlan lutin anu pui thi thu chu aw chua pui chiam maya afanu chu pui thiam hne na ruai angai thu chu asoya
khomi pui te chuan reilowa kumala thilti ani ti chu an thethiama an thin rim chuan kumala zongtur chuan an che chuak ta ane midangin an zon mu ma a mu ngei tum chuan chemte chula in suziman chu a che chuak ve nga la afanu chu reilowa chuan mu in awum zui ngal afanu chuan lo bei thutin nasatakin anin suala suziman chuan afanu chu ni khor helo chuan a khong thlua tha chu atum zeta ma se afanu thiam lo ani lo ti chu hrechuakin a that le theilowa suziman chuan afanu chu bek chunga hian ada a ma se sumala chuan alo chhuale dai mai kumala chuan aron beile thuda suziman chuan in ring tak chuan alo beilet ve kumala chu tha re na anei to haulo achemte chuan kumala om veilama chuan alo vi saka an boina chu aching felta ni chuan angai ma se kumala chu alo la thi haulo sumala tharau chuan kumala thin hnun chu veilam atangin dinglama alo son dei maya chu wang chuan kumala chu alo la thilo hi ane suziman an abeilet le ma chuan kumala chuan apuma chuan chemte in avita rapthak takin apa chu ati hlumta ane atuk zinga chuan khomi pui te chuan suziman ruang afanu an threm ang chi a lo om chu mu in mak anti in an hlau tak zet ane tun hun alo langa sapto chuan semarang khomi te chu sumala chungchang chu alo hrilfi a sapto hi semi fapa alo ni a khamizana naupang tam tak an thi zan khan anu chuan mun hlataka afapa hi alo thuruk lat awangin sapto che hi khamizana dam chuak om chun chu alo ni a sapto chuan khomi pui te hna chuan sumala anti top lo ani chuan mitam takin anla tor tur thu chu a hrila zan khothim hnuwa pon lama omlo tur chuan ti in mi pui te chu an ho ta hloma naupangpa ero chuan sapto thil soi te chu oilovin ama sapto ngei chu afapa thattua chuan angaya sapto chu ahua in tha hial chu adua chumi zan chuan sapto te inbul hnaya chuan avakala chuti lai chuan sumala hian ruang pakhat hi alo eya sumala tharau chuan he khwa hi alati boizel don ni in alang